Lalfanu Thau le Hmelchhia Rosie man lai hian lalram ro pui tak pakhata lalpa le afanu te pahni hi an chenga lalfanu upazok ming chu Rosie ani a Naupang zawk ero doli ti in an kau thunga Naupang te an ni lain an nu ber lalnu chuan aboral san to a an pa lal ber chuan nupui nei le in Rosie le doli te chuan nu shon an shon ta a lalfanu Naupang zawk doli chu a Hmelchhia hle a adu apiang nei thei zelin an duat swal hle ani lalfanu upazok Rosie ero chu a thavin a Hmelchhia a midang te po chuan an ngai sak lavin an ensan baka an hmusit hle ani Rosie chuan ran le sawa te hi angai na ema a bemol mol china chum khat chu sawa te abyak mol lai chuan a unaw nu doli chuan alo hmu a anu shon bula chuan kanu Rosie so ente sawa te po abitheinia musit takin anti a anu shon chuan ngai sak su ama ang so chuan omve mya su ati a anu shon le doli chuan lalfanu Rosie chu an hole a an chhia hlo te po chuan chu lalfanu Rosie ilaka chuan an nel om lavin an ngai sak lo hle a lalfanu Hmelchhia tak bula chuan tuma an om pe lo ani chhia hlo te chuan lalfanu doli le anu shon lalnu lo ni ta chu an tlonin an fakder hliau thunga an mani chu ti lom an tumin an kaudon pon lalnu Hmelchhia ti le lalfanu Hmelchhia ti hlirin an kauthin lalpa po chuan an mani ron tlo tu an khwal tha te le lalthu cha ron keng tu te hne na chuan Rosie I hmel hmu thir chu a hre hle china aza puin a thei sham chuan hmu tir lo dan ngot alo ngai twa thin ani doli chuan kanu Rosie hian min ti changchhia in he lal in hi naw omna hmun ang maya a chantir ani ati a anu chuan he nu hinin om lutuk mai he hmun atanga pai chhuah dan hi kan ngai to ange ati a lalfanu Rosie chuan ran te chu angai nat ema wangin an eitura tan lal ina an thil ei bang noi te chu ala khom china chung a thil la khom te chuan thelei le sawa te chu a hrai puar ta china a thil la khom lai lo mutu an chhia hlo zinga pakhat chuan lalfanu Rosie hi chu awahan vir tak a pumpui hi a khat thei lo amoni le ati a pakhat chuan hei wang hi lom a taksa alena a thau em ni alo ti a an pahni chuan musit takin lalfanu chu an nui ru a ni khat chu lalpa chuan a chhia hlo te chu an huana thei chu alo tira chu thei tui tak le wang tak ni in lalrama chuan lalber huana chau akung chu a omani lalpa chuan chu thei chu aram chen oma lal hne na chuan thilpek anga thon atuma a chhia hlo te hne na chuan theizinga alian thaber ber le tuimel ber panga ron thlang chuak ro u he kan ram chen om lal ram ne na kan in chian thatna lan tir hi kan ta na poimo hle ani in che thia mem ati a chhia hlo te chuan lalber kan che thia me ti chungin thei chu an lo mola lalfanu doli chuan chu thei chu tui ati ema chhia hlo ten thei an lo lai po chu alo en renga an shat lava aruka ei chu atum ta a dokana chuan chhia hlo te chuan theizinga alian ber le tuimel ber panga ron da chhuakin thlenga an lo chin nana chhia hlo hau om lo lai chuan doli chu local fatin a chin na chu hongin pakhat chu awa eita ma se chu thei chu alo tui ema wang chuan
pakhat chau akham talo apanga chuan a ei zo ta vek mai chutia tui ti taka a ei lai chuan lalnu chu a rongkal ta thuta doli chu havin heng theite hi kan chen omlal rama kan in chian chatna ti nget nan kan thon tur ani ti ishelovem ni anti a doli chuan kanu atui ka ti em ani alo ti a doli bulvela chu theikor lo let rem rum a mu chuan lalnu chuan ngai tuana thalo tak ani ta thuaya tlai alo thlen chuan chu thei chu lalpa chuan a endik don ta lalpa ma a chuan chhia hlote chuan thleng le a chinna chu an ron choi pheya ma se thleng chinna an han hong chia chu thei chu pakhat ma lo om to lovin a korruak chia alo oma lalpa chu a thinrim em ema he thil hi keimin za lo na ani tunge atitu hi anti tuar tuara chuta lalnu chuan Rosie iba kani lawang ni chin lok khan chauka a alu tur ka hmu ani ati a doli po chuan adikani keipon chauka a ka hmu alo ti ve vata ma se Rosie chuan theikha ka ei reng reng lo changthop chawalom kalak alo ti ve boka chia hlote chuan Lalfanu Rosie hian a ei zo vek theyang ni leng po in a ei theyang ti pa in an lo nui so a anu shon chuan Rosie ne na chuan pha phadu lo mai ro hetilaya omte hian kan mu thein kan shevek ani Hmelchhia tang bokin iril ru po achia hetilaya hian ke ni ang mi felbula chen hi iphu hlol lo ati a chutianga lalnu berin a soita ka chuan lalber chu Rosie chunga chuan a thinrim ta hle a Rosie tuna chang chuan Lalfanu ini to lawang ithil swal ti lian takhi kapom zam theilo ani he lalina chang hian chuak ngal ro ati a Rosie chuan chung thu an sha chuan aril ru ana in chap chungin lal in chu a chwa santa a konga chuan kalzelin kongsira thingbuklima chuan a thu ha chola chuta chuan fanghmir wal khathi atong ta a fanghmir ho ne na chuan fanghmir te u enge inti a anti a fanghmir zinga pakhat chuan rwa asur do na kanbu la chu achim dai mai si a rwa lo sur tur hi ma chon dan tur kan shelavani ati a Rosie chuan fanghmir ho chu an bu chu an sak that puya rwa alo sur chuan an buwa fanghmir ho chu an lut sap sapa Rosie ero chuan na khumin rwa sur chu atwar tlok tloka fanghmir te chuan Rosie kan lo me ifelin izaidam hle mai lainat na inga boxi hey ithil tur kan ron lak khom sak che a kongai takin min lak sak sha mangche anti a Rosie chuan angai lo asin lo man be sein ka pui reng reng lo che u ati a fanghmir te chuan la sham ro ikal na tur ala hlat mel si a ikal konga imamo ang anti a Rosie chuan kalome ti pa in thilpek te chu alata a rwa chu na satakin asur burubura thok le khata khwa chu ronvengin chumdum te chu an bauta duaka Rosie po chu kalchhun zomin khoti takte pakhat hi a thleng ta a chu khwa chu chamin alo tlak buak meka an thlai chin te chu an thalavin ra reng reng an chwa theilo Rosie chuan he khwa hian eitur an tla cham hle mai heng mi puite hi chole eitur le chaknan kathil nei hlu te hi ka shal angai ani ati a alunglu inbel te chu shalin mire theite le amamo apiang tan eitur alei saka an thlai te chuan ra thataka an chwa nan apui boka zoi zoin chu ko a mi cheng te chu an lo hlimin an lo kho sa theita em ema mi puite chuan
Rosie i chu a zai dam le fel em awangin an ngai na hle a. A hne na lom thu soinan a chen na tur in an sak ta a. Heti lai hian Rosie i a chhuat tir hnu loka. Lal in lama Rosie i pa ve thung chuan. Tutluk na mumal lo le thalo tak asiam ani ti a hre chhuaka. Lunga in poi ati hle a indom kun tangoi ngoya. Chutia a indom kun ngoi lai chuan an cho chum tu chuan. Lalpa kamini khan kha thei ei tu kha ka hmu ani. Lalfanu Rosie in lavin doli zokin ani ei ni. Lalnu po a omve renga. Lalfanu doli thil swal ti kha a zebruk sakani ati a. Chachum tu chuan kha thil thlen ni a thil omdan zong chu lalpa chu a shil ta veka. Lalpa chuan chuti ni si nga tingi a hun lai khan i soi chua lo. I thil soi awang hian i chunga thil eng po lo thleng se i pom nga mem ati a. Chachum tu chuan lalpa a hun lai khan thu dik soi chua kha kangam lo ani. Ma se katsia le thasiat na hian mintur na sat em awangin ka inzep thei to lo ani ati a. Ring takin lalpa chuan lalnu le lalfanu doli chu ka hne na ron hruai nga ro u an ti tuara. An pahnih chuan an ron hruai ta a. Lalpa mel thinrim em mai an han hmu chuan doli chu a hlavin a zam cheta der mai. Apa ma a chuan a inpuang fai ta veka. Keima ani. Keiman kha thei kha ke ei zo vekani ati a. Lalpa chuan i thil ti swal hi a poizia i sia em. Thei kha arukin i ei zo mai ani lava. Ma se min bum kwalin Rosie i laka thil swal na satak in ti a. In thil ti hi kachunga in ti ve lavang ti a soi thei mia lo. Tang veng tu te u. Lalnu le lalfanu hi tan ina. Katutluk na ngak turin khung bau nga ro u an ti a. Lalpa chu Rosie chunga a thil ti awang chuan a inchir hle a. Voitam tak a fanu chu zong mu turin mi a tir chuaka. Ma se tu man an zong mu zo lo. Ani telin a rilru chu a ha ta deva. Nikhat chu a fanu zong tur chuan a chuak ve ta a. Kalze lin a chia hlo te nen chuan ko pakhat a ma a ko te takte anga an ngai chin chu an thleng ta a. Ma se chu kwa an mu chuan makti in an hoi ta mai. A ma a ko te takte ni chin kha tuna chuan in lian pui le thapui alo ding ta khupa. Lalpa chuan avamak ve hetia nga ko hausa hi kalaram chunga a omve ti ka shelo reng. Tu emani kha man mo takin kal ula. He muna hian eng thil mak nge thleng zot fia ro u ati a. Reivak lava chuan a chia hlo pakhat chu ron let fatin lalpa hne na chuan meiche pakhat fel le zaidam em chanchin chu a ron shil ta fata. Lalpa chuan chu hmeichhia chu tlo atum ta a. Kalze lin in pa ngai ve tak pakhat hi an thleng ta a. Chu in chu chung in lian le moi tak te chuan an hual veka. Alai taka a omani. Chu mun chu mi zong in an siat Rosie i in chu ani. Lalpa chuan chu in kongkhar chu an ki kara. Rosie chuan kongka lo hongin apa chu a hmuta. Apa chu lo la sia in an hmuthut chu lom awangin a kwata chuka. Lalpo chuan hlim takin alo ko alet ve a. Lalpa chuan Rosie chu ngai dam dilin lalfanu din mun chu pekir le atum ta a. Rosie chuan kapa ifatsaw mel ve tunlai idam chavak lawami ati a. Apa chuan Rosie thutluk na katsiam fel to ani. Lalfanu ni in karwalin lal in lama ilokir le ang tiro ati a. Rosie po chuan lom takin apa thutluk na chu alo rem ti pui ve a.
lalpa chu a hrisel na a that lo tak em awang chuan Rosie chu lalnu din hmun lua tir atum ta a atil ti swalte chu a hre chiang em a tuna chuan alalram tungdinga ropui taka siam dan a hreto ani lim le lom takin lal ina chuan Rosie le apa chu an kir le ta a Rosie katil ti swalte kha poi kati hle a lalnu le u nau nu doli te kha til ti swal tu dik tak te chu an ni an pani in tan ina ka khung me ka ithil ti nimya lava an pu chia che a nangma nge hian an ma ni shemna chu pe ang che ati a Rosie chuan ka ngai dan chuan thil chu ani tur ang ani zo to a kha thil awang khan ke pon thil ka zirin ka thiam pha chewa mitam tak ka chanpui thei pha boka chu wang chuan ke chuan an pani in ka ngai damani ati a lalnu le lalfanu doli te chu tan in atang chuan an chhuata a ma se lalnu le lalfanu an ni na chu hli sak an ni a lal in atang chuan chhuatir an ni ta boka an chanchin lo shetu lalram mi pui te chuan chung miswal pahnih te ne na chen ho chu an lo du hau lo artui te le tomato te chuan an lo voma an ni pahnih po chu an za em awang chuan zanlaya an khwa chu an chhuat san ve ta a lalpa po chu a lo boral ve ta lal a boral nu chuan Rosie chu a fel em awang chuan har satna le boina om lovin lalram mi pui te chuan an ram lalnu a an pomta a lalnu Rosie chuan chu ram chu fing taka ro rel sak chungin a opzela a chunga cheng mi pui te po chu an lomin an lim thei em ani atop ta ole he chanela Thawnthu min lo ngai thlak sak chin tu te zong hne na thinlung takin lom thu kan soya like le comment te kha in thlashung lovila ala subscribe lo te pon khongaya min lo subscribe ba min lo share sakzel turin kan ngen chewani e